le Aizawl Bazar Pui building ania kan hmuh lai mek hi var hi tarang hian en chhawanga electric veng te ani a ti hian Laipui tlang lo lang phei ut mai a Laipui tlang big in te cross te khi lang theilo kan zoom chin don ni kan camera hi Vivo V60 camera te asani a rin ayan thaveng reng khop mai Vivo V60 hi first look ani a zoom chu a thaveng reng khop mai a hla khop mai a hla thi chu a hlal duka che hlu mai ani ti hian ka keng dik ve viang ka hrema se han zoom han tui vela han chena salo tuka ti hlei theilo ani camera stand kalo keng chi alofa kan zoom ka kan let le china zoom in kan tia hi cross ka ni a kan back chara back zoom in okay di hi chon cross ka lang mi alo ni